Thakhur ang hian mahse engpawh nise ka sawi duh zawk a chu umm ka zai te min lo ngaihhlut sak thin a in lo kal ziah a umm ka followers te zarah thlalak that deuh deuh te ka nei thin a ih video coverage tha tawk tawk te min rawn thawn nghal char char a ih keima Hei keimah phei chu keimah tlawng hi ka ni tawh anih chu tunah phei chuan chhan chu nau a lo awm tawh a ih buaipui te lo ngai tawh bawk si nen ka chhung ih keimah ka rawn chhuah chuan hei keimah tlawng kha a ni tawh thin a keimah leh keimah in lak theih kha a awm lo hrim hrim a chuvang chuan footage tha pawh ka nei ve dawn lo a ka inngaih pawh hian nangmahni ka followers te zarah eng nge memorable tawk tawk footage tha deuh deuh min lo lak sak thin a video te min lo cover sak thin a chuan ih ka neih phah anih chu tin camera te pawh in camera tha deuh deuh te in rawn keng chhuak a ka tan in rawn la a thlalak te min rawn thawn a tikhan midang ina neih hma ten thlalak te min rawn thawn thin a min rawn enge Ka zaina hmunah in lo kal mai piah lamah hian min lo support tha thei lutuk hi ka lawm lutuk a nih chu maw Pu lawm thu ka rawn sawi mawlh mawlh tawh a chhan chu ih tih ve tawh hi chuan thil reng reng tih hi tawh hi chuan tha deuh a tih hi ka duh thin a umm. Ka lawm tak zet zet a ni. Chapchar kutah zaiah khan ka duh mer ei ka van lawm SP a 32 ka lawm em em e Lalti i dam tawh mi nge rawn IG a chuan ka chau ve ta deuh niang engkim ah pawh hei engmah hi ka feel thei lo taksa chau ang khan ka awm nih chu maw. Chuan ka khua te kha sik deuh ni min phei kha chuan khaw sik nen hri tlang tur ang nen khan ka awm a chhunah phei kha chuan ka ti deuh ur ur reng a mahse tha leh mai ang Pathian zarah vawiin pawh ka inkhawm bang chu umm keimah kha hei khawvel hi ka wow lo tawp a nih chu maw. Arjun Ricky thank you buk you can call me ani bukna dik thla kha nalh over a ka van lawm em kei chu ka eng nge ka contribution a tlem lutuk kha midang ho zawng zawng khan an ti nalh anih kha chuan chuvang chuan hei inchungah khan ka lawm lutuk a in. In lo kal a chuan ka sawi ang chuanin ka zaina hmunah lo kal ru te ka tia kan han inko lawm lawm a tiraw in lo kal a chuan umm footage tha tawk tawk te min lo lak sak a video te camera te tuna ka ka story leh ka page a ka post zawng zawng pawh hi tumah hei ka englo lo nangmahni ka followers te vek atanga ka dawn vek ania ka lawm lutuk tih kha ka sawi duh a khaw fans hi ka nei tha umm ka ti ang followers te fans te ka nei tha pawn tawp ih tih ka inhria umm. Tlansanga tlau Khawzawl khan rin ai hmain i zai a pawi lutuk nia. Khawzawl kha chu Aizawl lamah khan program ka neih avang khan zai ka rawn zai dawn min rawn sawm pawh khanin lo kal chu an zahawm em a min rawn sawm tute lo kal chu ka lo tum ang a mahse hma tak hma taka ka zai theih dawn loh chuan ka lo kal thei lo ang kha ka ti hrim hrim a nih chu maw a chhan chu umm. Hetlamah Aizawl lamah inpuahchahna kal mek lai a ni tawh a min rawn sawm khan min rawn sawm tlai an rawn an program kha an rawn bei an rawn bei tight lutuk a nih chu ih an rawn ti nawk nawk a kha vang khanin hun kha hetah Aizawlah te chuanin thla khat hma daih tawh khan min book tawh sia kha vang khan a car awl a rawn ruk a rawn kal bo zeuh ang kha nih chu maw kha vang khan Lalrohlua inkhawm e chawhnu ka inkhawm lo a chawhma chu ka inkhawm e chuan umm chutiang vel chu a ni keimah hi ka nuam lo lutuk a i hrem. Inkhawm kha a har chawhnu in ka eng nge ka muhil mai ang tih kha ka hlau.